Lo leng duh mi? I pastor i ni em? Umm. Eng i duh? Ah, ka lo kal deuh mai mai. I quarter chu nuam em? Tlangnel deuhin awm rawh aw. Umm. A nuam, ka tlangnel. Ka kal tawh mai ang aw. Eh, lawkin Reverend ah oh Pastor ni lo i pu aw. Aw, u Rinhlu ni mai aw. Aw, ale. Chuan eng nge i sawi duh chu? I englo nia maw mi in thil chu an pe nasa dawn lutuk che mahse kurtai i duh em? E, a va lawmawm awm ve. Ka zuar a.